chân là lâu lom với cái châu mi tam tak hianin magic hi kan ra thiam thin lova cardistry le magic te illusionist te hi a hran ania illusionist ten oma cardistry ten oma ke takhi chu cardistry lampang hi kania tuna hianin intan magic user na rem chang tur tak mai pakhat karon hon sak don chawani tat poi tam he kanei tok mai ma se hi man anom azok awang ka manga adang te po he adang te po hi om towa atang khop mai ti chonin tuna pakhat hi kan en photang ka thi ti hianin audience an tila thian te hma mo ani men chu ami kan bel nu hma te pawh kan so du te ni chuan kat ka kan lak chhuat tiranga ti chuanin ke ni pawh han kan en tho dawn ani ei six of heart ani six of hearts ka ti hianin kan la chuk ang six of hearts ka ti chuan six of hearts ka lo en ro an hma six of hearts hi kan en tiranga chuan an hma khan thianin kan thing vakang ti chuan kan thin zo chuan king of hearts a lo chang ta ni ti chuan khami kha kan reveal ang magician reng chuanin ka thi double flip in an ti thina ni double flip in an la thina ni ka soi om zia chu double in an la thina ni chuanin cardistry ni tur chuan kuthi chet ran angai mai baka ki mani hi kan confuse hle ngai tur kan confuse hle angai ni ti chuanin ti hianin kat chu kan lak tir ta kan du chuan olsam zok nan kuzung te hian helai te hi kuzung te hian kan zu chelsa ang lang lo tur khanin kuzung te hi thian fingertips ti chuanin hei kha achunga kan han da ta a ti chuan achunga kan da rol khanin hei kha thian kan han la chhawang ma se lang lo tur khani ta ni kan la chhawanga ti chuanin etia kan ti khan aran vela kan thian ani ngal ta ni arang lo deuh inzir tir tan chuan a har deuh mai thiam ma se rang deuh kan ti a har ve thin ani ti hianin 1 2 3 slow motion in kan ti nga ti khan ani a har sa lo ni ti chuanin ti khan mi chu kan full la thei phota ti khan part 1 chu a zawa part 2 lo ngai chang lai lo ni